kalsantak he ka hring nun hi lo ngei tu su o ke ai than jok I hmang inen chuan hmangin a patlanin hlim deuhin om ula khuanu ruat ini ngei theinan ka du sang na sang ber ka hlan bok che ani hlim deuhin I hring nun dam chung hun hmang do nia ke ero he ka thin lung hi ana a engtik chen nge he ka hliam hian min chen chilang ti ka ra si lo kalungai tak zet ani kalungai chang po min nema min thlamuan thin tu khan intika ma min hnemin min thlamuan to don si lo ma se min long ngei tu su o ngei tu ka ngai lo nia he ka hliam hian engtik nia emo chuan min la kian san ve thawang chuti huna chuan katana khuan ruat nen hlim takin ka om ve to